Mautuai an khawr a chuan. Aw amah hi chu in mi nia ni thum a nghei tawh a a stroke a nih ka ring a maw a chhan chu a a vek a an tia maw nachinah pawh a a vek a khawmah te lawn te a tum a ka dang vek a a tia maw. Ringkuit leh thak bawk si an ti nge ning aw. An rawn buaipui mai chu ka ring a. Heng laiah lah tumah han biak tlak an awm bawk si lo. Ai chiai su chiai su ti khan lo la Pathian zara eng em kan ti lo ang. Hian thian thum eh mautu an khawrh a an thianpa pakhat kha stroke a ni a chuvangin ih tunah hian ni khawsel lovin a awm mek a khawng vek an tia thian tlawm ngaiin eh helai helai kawngpui hnai vel a awm te khan tlawm ngai tawp dawn a ni a fimkhur thu hla ah engmaw palh thu ah a han record a khulai khu ni khu eh um he khai kha tui in lo tui in lo tlang in siam em eh a kal tawh a ai han pawi ve. Vanduai thlak takin vawiin khan Pu Lalhmangaih-a chawlh hmun chu hun thar veng thlan mual mawnga rawtuai khawrh a a kal a stroke a, khatia a stroke a kha thlam atangin anmahni lo hmu hmasa tu ten midang tanpui tu te an han au a, an han bawi sawm a. Tichuan tun tumah hian Pu Lalhmangaih-a zuk hmu hmasa tu Pu Arona kan be dawn a ni. Pu Aron chibai le. Chibai le. Kha vawiin lamah Pu Lalhmangaih-a chawlh hmun kha a boral a ni a, vanduai tak tak maiin a rawtuai khawrh na ah tih kha kan thu dawn dan a ni deuh tawp mai a tih chuan a zuk buaipui hmasa leh zuk hmu hmasa a engkim buaipui tui ni tih te kha kan lo hria a, khawngaihin report a sawi awm chin deuh ni a i hriat ang te chipchiar deuhin min pe thei em? Nge aw, nge vawiin kha kan sawi nghal deuh mawp mawp mai nge aw. Vawiin kha ni e, hei YouTube channel siam ve tho hi ka ni a, awareness video te tihian ka siam a, ka edit pui te ti mai ang keimah hi hna hei em em ka nei hran lova, hetianga edit ho HIV pung zel tur lakah hian anmahni hi ka va tanpui thin ni chu insulin te ka sem a ti khan chu chu ka intro ni ta se chuanin a nawi a nawi viau mai thei a kan thil thlen dan tak kan sawi tawng e vawiin kha awareness video te leh blog te ka nei a ka chhuak kha hulam hun thar lampangah khu lampang khu an buk viau thin an ti an vang khan ka chhuk a kha ka chhuk kha ih hun thar thlah mual te ah khawn nu pakhat hian in mi rawn ko hlal mai a ka pu khawngaih takin min lo tanpui teh khawngaih takin min lo tanpui teh tiin mi ah mi rawn bia a enge ni ta enge tanpui theihna che ka nei em kha ka ti a chuan ih kha nu kha a nupui ve deuh khan a ni ta maw mi rawn mi rawn eng lo tu chu mi rawn be tu chu tanpui mi rawn dil tu chu ih kan kan thiante ih hun thar veng thlan mual thlang ramhnuaiah khuan ih rawtuai an khawrh a kan thianpa pakhat zawk khu ih taksa lamah harsatna nei anih vangin a stroke a rawn chhuak a tunah khuan a khawng thut a khawng vek a ih tanpuina min ngaihtuah sak thei ang em le a rawn ti a maw. A keimah pawh khan han tih vak ina ka hre lo khawp mai a, mahse kan tlan kual a, inah te ka zawt kual a, tunge yma hruaitu te, tunge an phone number kan contact na te nei em tih te kan zawt kual a, pakhat khan a lo nei hlauh a, ih khan yma hruaitu te hun thar veng leh rangva mual a ka phone a, hun thar veng yma kha a rawn thleng hmasa a, a rawn thlen hma hianin ih kan zuk hmu tawh a, khutah khanin ih ramhnuaiah a zu pil ril ve ang reng a, zu kal ve deuh vang vang a ngai a, tah chuan a thiante pat li khan an lo buaipui tawh a ni chu chu a thiante kha an lo phone tawh a, an lo zu kal tawh a, mi pali chauh khan an lo buaipui a, chuan keimah kha ih chhuk mai na keimah ringawt a ka chhuk kha chuanin ih zawnpui tu tur an awm dawn lo kha a ti bawk si hmeichhe nu khan zawnpui tu tura kan zawng kual leh a khawlai velah vai mutria te ka va be a chang leh a an lo rem chang lo hlawm zel bawk si ka mang ang tawh hnu kha mahse i thi khawlai i thlan mual peng chhuk dawn chiah thingpui dawr neitu khawlai an tlangval khu ka zu be a a lo rem chang hlauh a tlawm ngai khawp mai a lawmawm ka ti a a ni leh an hnathawk pakhat kan vai lam unau kha. I kan pathum khan kan zu chhuk ta kha a ni a, kan zu thleng thla kha chu i a lo chat fel tawh a ti mai ang a mawi zawngin a lo chat fel tawh a kan zu thleng thla kha tichuan i thei ang ka hlang te kan siam dawn ni kan ti mahse Chilai thlen chhoh vat pui vat vat kan duh vang khan hlang pawh siam lo khan khulaia ih puan remchang awm thlam a lo awm a maw tah chuan thlam a puan remchang awm kha an rawn hmang chho va, khami hmang khan kan inzawn chho a, kan inzawn chhawk chho laih laih a, engemaw tih thu ah tiin video te pawh khan kan record hial a, chuan ih kan ih kan vawi hnih kan chawlhna velah kha chuan a taksa kha la lum a ni. Mahse kan ih kan chho zel kha amah kha a dang ta vek a khawng ta vek a kut te pawh kha hei ih a khawng vek tawh a nih chu maw hei a kut te pawh kha siam rem a ngai a mit meng te pawh kha mit te pawh kha lo meng reng tawh a siam rem pawh kha harsa tawh a kha te pawh kha charh hial te pawh kha ngaih kha a rinawm tawh a khatiang vel kha a nia ih kan thlen chhoh kha chuanin a ih an tawngkam a mawi lo em lo tur a ngai la a lo thi chiang viau tawh a ni. I tlai thlanmual thlang deuh chiah khan thlanmual vengtu deuh hi nge maw ni nge mimal in ka hre chiah lo a khami kawtah khan kan han nghat ta a ruang kha tah chuan YMA ho te nen pawh khan kan inhmu a tikhan ruang te puan te an rawn keng a i Phunthar veng YMA te an fak awm hle in ka hria i an mamawh tur ang leh thil engkim kha an rawn ngaihtuah nghal vek a, kuang te pawh khan ngaihtuah sak dawn ni khan ka hria a, hnuah khan ih ka hna lamah ka kir leh ngaih avang khan ih Uaimen awm tawh tho bawk a tiin ka chhoh san ta kha nia maw engtin nge an in an in ih an in tih zel dan kha engtin nge ka hre zui ta lo a maw nakinah ka phone leh ang ka ti a mah pawhin a number ka nei a an un a thianpa ber a kha maw a thianpa ber a kha a number kha ka nei a khami kha ka phone leh hrim hrim ang engtin chang tih te pawh va zawh kha ka duh a Pathian thlamuanna te pawn mamawh em em dawn a nangni lam te paw'n tawngtai na lamah te pawh lo hria ve ta ula thain ka hria a Chu chu thil thleng dan chu ni deuh mai a. Pu Aaron kha report a fel fai khawp mai a, nang pawh i inpekna, i tlawmngaihna kha i fak awm tih kha ka sawi duh a. Pu Lalhmangaia kha in han zawh vel khan engtiang takin nge khulaia an buai deuh thut dana kha an sawi thei em? A buai deuh aw, ka video kha ka video ah pawh khan a awm a maw? Thai fapa MZ tih khan a ni ta, ka upload a, a pawi lo tur chin ang kha chu kan ti lang a, ih khulai thil thlen dan tak pawh kha amah pawh khan a sawi a video ah khan maw a sawi danah chuan kan chhuk kan kal lampang pawh khan a chau deuh viau tawh a ni ti maw chuan kan chhuk thla kha kan thleng thla tep tawh a ih kan kalna tur ih rawhmun kha kan thleng thla tep tawh a ti chumi kan thleng thlak deuh hma khan amah kha a buai ta deuh tlat mai a zu nghei a nia ti amah kha maw zu nghei hlim taksa chak lo kha a nia Chuan kha thil thil te pawh kha hmu sual a ni ti amah khan maw hallucination kha thil te kha hmu sual a, a zu nghei buai kha maw ramhuai ang deuh te kha ramhuai teh chi te pawh kha a lo hmu ni awm tak a ni. Khatiang deuh khan a awm a ni a awm phawt a ti chuan a hnuah khan e thianpa tih ngawt chuan a dik lo i haw chho teh ang kan ti kha kan chho kan chho kan chho kha a chak deuh lawk khan rei lo teh ah khan a buai leh a bungbu deuh hian a awm a awm kha thian bungbu deuh hian amah kha awm a awm a chuan chuti chuan eh a tawh a mi kha ti khan a ni zui nghal deuh mai ti sawi dan kha chuan maw ka sawi chhuak thiam lo viau zawk a. Rawtuai vel pawh chu engmah an la hman lo Aw la hman lo an thlen thlak hma daih tawh khan a buai kha tawh Dar engzat bawr vel nge tih kha a tirah khan kan sawi a. Maw a thih tak kha maw ai la sawi lo a thih tak kha dar 11 leh chanve bawr vel khatianga tih biak theih lo ang tih kha maw 11 leh chanve bawr vel a ni a chuan helai kawngpuia hmeichhe a a nupui ve a nupui ina mi rawn hrilh kha chuan dar 20 a ri tawh a chuan ih tanpuitu tur dang kha an awm lo an awm lo kha ti bawk se hmeichhe nu khan a hre chiang lo nge a thiante khan lo chu kal daih tawh zawk a maw pali lai kha aw pali lai khan lo awm tawh a ni a hma kha chuan pahnih chauh an nia chuan ih hmeichhe nu kha chuanin Khami vang khanin pathum ka nih kha chuan a laklawh dawn sia, pali lawh lawh ni la pakhat hmu belh lei lawh tih khan tanpui tur kha tu tura ka zawng kual ta a nih chu. Ka zawn ka zawn ve zel zan ngaihtuah la chumi chhung ringawt pawh chuanin ih minute 15 vel kha liam leh daih nia maw. Kan zu tlai ta hret kha nia pawi tak tak a ni aw. Kum engzat nge i hria i sawi thei em? Aw, ka i kum 40 a ti amah khan maw an an nu khan. Zu nghei tum khatia taksa chak lo ramah a ni bawk si. Pawi hle mai tih rawn lainat awm em mai. Tichuan pawh rawn kha ni e nang pawh YouTube channel te insiam a nia kha hmeithai fapa MZ tih maw? A report te min han pe a kan lawm hle mai a i channel pawh kan lo subscribe anga tin kan channel tun tuma kan news lo ngaithla tu te pawhin chu a rawn a rawngbawlna hriatpui khan hmeithai fapa MZ tih YouTube kha lo subscribe sak vek turin kan han ngen cheu a. Tichuan Pu Aron khalaiah khan report min pekah khan han sawi hmaih riau emaw a nih loh pawhin a hnukharna atana han sawi duh hrim hrim che i nei em? Ka han sawi duh chu amah kha kan chhan hman kha ka la ring lutuk a nih chu maw? Mahse khutah kan thlen thlak khan duai khan a zawng min pui tura ka zawng rei lutuk mah mah kha pawi ka ti lutuk a maw? Ni lo se chuan zu thleng thla hma ila, damdawi in phur thleng hman ta ila chuanin a pawi kan engtin maw tak khan in chhan chhuah dan hi a lo awm hi ka ri ring dat a maw tun hnu ka ngaihtuah hian. Chuan khutah pawh khan YMA ho bulah khan damdawi in hi ka inhruai thleng hrim hrim dawn maw le eng pawh ni se kha ka ti a, mahse YMA lampang khanin an ti ta chiah lo a maw, ka kha eng nge awmzia ka hre lo a. Kawng leh lamah chuan chu nang pawn kan lo pawt chat lawk cheng a, i a chat that chiang tawh ni khan in hmu in ngai vek tho sia maw? Chutah chuan a tul ber tawh lo a thi tih confirm tih chian tawh ang deuh a ni vang te pawh kha ni thei ang a tiraw? Nia tawh nia a ni ve tho mai ti kawngah chuan maw nia. Mahse damdawi hian phur thlen hrim hrim kha an lo ti lo ni maw ka ti aw pawi ka ti lutuk a. Khami hnuah pawh khan engtin maw khan inchhan dan kha awm theih kha Beiseina kha beiseina kha la awm ve nih chu maw a ti a maw a rawn nu ka ngaihtuah khan i rilru tha hle mai sawi belh duh mai mai ka ni ni e a cham ve reng a maw aw aw e eng pawh ni sela ni e vanduaina tawk chhungkua te thinlung takin kan lainat tak meuh meuh a tin tlawmngai a buaipuitu te nangni te hun thar veng a YMA te leh mi tlawmngai dang dang te pawh Hetiangah hian Mizo nih hi a nuam thin a, kan han in buaipui tu nge tih kan hmelhriat pawh ni miah lo ang chi te maw a ropui in ti ropui tak meuh meuh e. Report felfai tha takin min pe a, kan lawm lutuk e aw. E, kan lawm lutuk e. Mizoram hmun hrang hranga thil thleng chungchang news a ni emaw, thu beng verh leh chanchin ngaihnawm ang chi te, mi entawn tlak ang chi te kan channel ah hian a theih ang ang rawn dah kan duh a, tin mi tanpui ngai ang chi, mi khawngaihthlak tak tak ang chi te pawh chutiang ang chu kan hria nih chuan min rawn beng var zel thin turin kan han ngen chauh a, tun tumah pawh hei kan channel Min thahnem min ngaihpuitu ten min rawn bengvarna a zarah hetiang hian chanchin bengvar thlak tak mai kan rawn dah thei a ni a. Mizoram hmun hrang hranga thil thleng te hi kan hre vek seng lova kan channel a dahawm inkhua invengah thil thleng a awm a nih chuan inthlahrung lova kan number 9774458237 ah min rawn Call emaw WhatsApp pawha min rawn hrilh zel turin kan han ngen cheu a ni. Vantawng Official Channel min ngaihhlut sak thintu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi nawn leh a, kan channel hi subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak zel turin inkhawngaihna kan ngen nawn leh cheu a ni.